ama sign clear tu le ngai thla tu te chibai kan buk le fe ka chu tun tu ma chuan lung lei zo bok khuwa cheng pf la lom kimi thi dan lung chiat thlak tak mai chung chang kha tun tu ma chuan kan ron ti chuak ve le dona chu ti ruwa chuan van nei thlak tak mai in hmuna om ve nge mi ta hmu tu a boral dan le civil hospital a doctor le nurse nge va betu pisa te kan kom thai don hi kan channel chuan van nei thlak kan tia chu ti ruwa chuan an khotlang ruai tu te lamin ni chin mai khan PR thu chua ten ron siam ani kha an PR ron siam a kha chu ti hian screen a hian kan ron tilang mai nga enga po chu ni se tun tu ma chuan khamini a PF la lom kimi thi dan chung chang le doctor te nena anin biak dan engkim hrichiang tu le a boral dan zong zong te engkim mitam hutu a hmuna om ve nge pi salem thari pi sa ti tun tu ma hian phone call recording kan kom dona clear tu le mi puite khan tuna kan in kom na phone call record hi a bula tanga a top thlenga uluk taka min lo ngai thak sak le theu turin kan som le fe ka chu ole tun tu ma chuan pi sa te i PF la lom kimi thi dan chung changa a thu riat ang ang te zep nei hau lovin soi chuak turin tuna hian kan some Oh, ni som pahnih khan mon. Thahanin ni som pahnih kha in check up phun khan ta chu kan kalamo. Chu zobo ka chang khan kan kala John William Hospital in check up tur khan ya ma se ka hospital kan then ma khan doctor te kha nurse duty te kha kan phone mo. Chu doctor an nom lo thu kha min shil ve ni chu chuan ani chuan kan kal tarau rawa civil a hianin ma ka entir na thona in check up mai ang hole top aya tia chu civil a chuanin kanin check up a chuanin khami kha a kevel kha vun na sat ve wang khan mon doctor khanin enge har sat na dangin em tak salamati velan zo chau khanin atet la ya lung lam har sat na nei thu te kha asoi ve ni chu doctor kha chuanin damdoi te kha cho a chuan lung doctor ne na kal tur khan atir phei ta mo chuan kha lung doctor kha alo om to si lawa lo in kal to sia chuan khami kha bus station thana bul kha veng lai kha kan ho na tur bus kha ding thin ni chulai chu stand ani ta mo chuan khami lampan khan kan phei ta a om lo ta ka chuan kan tia thotana in check up le tura ti kha ni sim mo chuan kha damdoi ta kan han lei phea mun khata mai khan alo om lo ve ni chu mun thum a te khan kan zong phei ve mo dor thum ve langa te khan khanin kanin lei phei kan ho phei pa ngal vela chuanin a ke na to ema wang khan rickshaw ha kan phei ve mo chuan khami kha bus stand chu kan thlenga ta khan thingpui dor han kan chola chuanin chau kha lam ve amaro chu po chu a ngak lo te me ron la thleng man lo chuanin ti khan ka ka chwa ke menu atia anu khanin a thaka thingpui dor ne na han cha bi te an bathroom phan na han di la mo chuan kha cha bi kan kol lo cha bi hi omna kan shelawa an lo tia a ngak tu te khan mo chuanin kha chu lom te nau pai der chu chuanin ka ngak man lo ka ngak thei lo atia chuanin bathroom bul chu pan rup a khami zau vak lo te a khanin bathroom po chu in kal tho ni chabi om lo wang khan bathroom bula te chuan avar sing chu ni ngal mai ti khan mo chuanin kha rickshaw han kan phur ngam to box si lo ma kan hlau thong ve ni chu kan ham hai ve box ya chan kha anu khan nang ma kha rickshaw khan vatlan la nal sau kha vakau tak mai ro va shwai mai ro kha atia mon chanin ka vatlan theya chan tikhanin casualty a khang ka kala casualty ho ne na chan chu kapi kanawin thana bula khan naw nei ringot ta khongai min pui ro lo kal ro rickshaw kan langam to si lawa ka tia chuanin an mani khanin duty khanin lai shui tu nge che
chụp ra ta thì chú bố chú còn khơi ngâm lâu còn khơi trên ngâm lâu xìm xìm mà còn thiam lâu còn xe lâu xìm xìm tu mà còn chụp lâu cái gì mà cho nên thì là lúc tu anh đi sân lâu chú hà đâm đều khăn rồi nắng mà ha lâu em lâu chú nấu để lại suy để chế trả lâu cho nên thì về cho nên chú không ai lâu cái sắm mấy lâu mình bùi sắm lâu cái gì không rõ cái này lâu cái này cho nên thì mình nó cần sẽ lâu JW John William Hospital Atlanta lâu Rexo in anh thì cho nên John William mà cho nên doctor lava cái gì cái này vẫn không rõ cái này lava thì mình nó cần sẽ lâu anh thì cho bọn này sẽ phải phốt mấy lâu số ta TV anh tí này chúng mo cho anh này cho anh cái dù xoay nghe cái gì mà sẽ nurse duty thì khá nên nang mà dù cái lâu khá nên chung thì cái phone là Rexo rem khá rồi mang sẽ John William mà rồi plan thay ra uti rồi nang mà chú lâu và thay rồi mình thì cho anh cái chú JW là mà cho anh cái plan thay cho anh cái chung thì chú cái phone ngài là mo cho anh thì anh nuôi khăn Rexo khăn anh rồi thêm thay chuan JW khanin nurse duty te hnen han kan soi ve a nin pui ro ka naw nei ringota ki nge na kan she si lawa an ron phur phei me ka ta doctor lova civil lama phei ro min lo ti ni chuanin ma se civil in khumra kan nei lawa JW phei ro min ti ya kan ron kan phei top kan ti ni chu khata khan mo casualty khan evaluate lute khata khan khumruak ti vel an emergency khum te reuh te ang kha kha ruak em kami mo casualty khanin emergency da kami da tur bi kha chu room kha shanta chuan aba ve ni khan admit na te kha mo chuanin kami an nurse ho duty na ero kha chuan khumruak chu khumruak ya khumruak chu athan chu ta khan an lo re thiap rewa mo tuma khan lo lo duty po kha an boy shan lo ta ka va kal lai tak kha chuan mo chuan a chunga po chuan khumruak chu nge chu dikhan JW chuan min pui ro ka vatia ka vangen ngol ve ni chuan an ni chuan in kha tianga din mun ta kan soi ka chuan doctor lo ne khan an lo in huam chia lo ve ni chu khalaya khanin sel ko na tlan mai ta che min tia ma se min pui sham ra sel kon kan kal chuan anu le no te hi an thi man to ang ka ti ve ni chu chuan chu an ni chuan chu tiang ani chuan an tian thei to kha min pui ve ni chu mo chuan an thei ang khan ti khan no te lai sui te kha an chep sa ta ti khan chang kha min boi pui da no te lai sui te kha min tron sa ka John William an ron thlen kha chuan mo no te lai sui kha lo bung to chuan in kha mi kha an ni chuan in ti kha min tron sa ka nu te kha antify a thei ang khan min boi pui chuan in doctor lo chuan anu lam tang kha iti mai ang kami kha nurse ho ina phor thei ani to lo ni chu mo doctor ina an phorangai abuna wang kha na po chwa na tur kha lo ni chu mo chuan John William nurse ho kha chuan in doctor ina ha yanga yan ti ve ni chu chuan kha chuanin an doctor khanin John William doctor khanin aizola tang khanin civil doctor khamin biak sakta mo chuanin piang hi ni sia kan lawa ti vel te pon an ti nyang kha chu anin biak dan kha chu ka shelo ma ro chu anu rei bak lawa khanin civil lama tang khan phone call khan dunga ron thei ro se an lo ti le ni chu chuanin khata khanin John JW ho khan min han ti fel fai ta nuwa khan ambulance khamin ngai to sakta ambulance khan min phur phei ta mo chuanin casualty kot kan then ka chuanin lom te chu a chaw rau ve to hei alo thi lo ve reng ning khan mo ta khanin ti khan a chaw rau ve reng ma se tong hei alo tong ve thong ni chu nu
ka chau lu tuk thi tu rang hyang ka ati ve ni chu aron sei nun ber chu nia mo mani na kan sha ta chuan nu chuan in boi te thi don te u lo mai hei kan thleng to lo chu tiang ngai to su kha ati ve a chuan in ti khan an nor chawa chuan in nau nei na wa ta khan an nor lu ngal chu ni mai mo chuan in ti khan minute 2 minute ling kar ve lang han doctor kha ron thlenga chuanin a hnu rei vak lova khanin a chhul chu ka phor chhuak to e chu ron tia mo doctor chuan an phor chu atanga midin nga po rel lawanga tia khan a buai ngal to pa ma kha ti khan biak thei lo chu ni deuh nga la ma ro chu khol sang sang te nen khan an han ti ta mo an ti pawala ama kha chu a biak hei har to lo ti me ang a biak thei to lo ti khan mo chuan oxygen te kha tang khan an te chho tran ta chuanin chu daruk le athan ve la chuan mihring an chan lo thu kha doctor khan min shil ta mo chung ve chu kan hun ton chu ani deuh mai khalama kha chuan mo a chuan mo pakhat kan zo le du chu nau a hrin na khami thingpui tur ti tro khami tang khan civil hospital in kar kha minute engsat vel plan nge niang minute zata oi ka van chut thiam che lo kha chu al tu tiang a vasla lu tuk tu ni lo mo kalai bora kha chon han sei fak tu rang ka chut thiam che lo yeah in thil ton kha azia lo kan tial zoram puma deng chhuwa ka tun mai lo khanin ka hria PR te khan ron ti chhuwa khan ka hria tas lam panga khan ka lo hmu khan ka hria mo engtin nge phalak chho tin tu mem nangma ni hrim hrimen an tum malak chun tum ve mai mo ma che khalai zong zong kha chu kai chuang ka va ngai to lo hei no te buai pui ngai ve ne khan mo tiang khan ve chuanin ke mani na kan soi bel lo ke mani na kan na ta kan dam lo ve na em chu I kha tiang khop pa ke mani emergency kha tiang ang emergency kha to don chuang em ni sem thang la ya khanin kan va tan khan thei to min lo chwa se min lo buai pui ngal ve ni se hi tiang din mun mi chu kan thing don mo ni le chu kan ngai to na chuan ve a lai tak kha khei kan dam thei lo ve na khania mo kami anau ne atanga John William kal tur tia min ti kami kar chung kha dar kar ni chung ang kha khoi mia lovina ti na nia mo kami inkar kha dar kar ni ver kha hun kan mang ve tlat ni ti vil ka a min khoi ma khan mo chu dar kar ni hei dar kar ni min delay lo khanin min han buai pui ngal se chuan hetiang din hun hi kan chung ai han thleng don bi ke moni le ti ngai to na kha zo ve mo kha kan na ve ni chu ke ma ni ho po kha mo a doctor ho po khat bo nurse ho po nom hrim hrim anga khum ro po lo lo hrim hrim po ni se chua dai casualty room a khan lo boi som tura khan ka nga ya khai ma mi mal ngai dan a chu khatiang po an ti thei lo kha chu amak hi ka ti mo mi tam tak ngai dan pe bong lo wa chuan khata khan nang ma le inu kan ti mai nga kan in va kal phui ta ti ro John William ma chuan mo kal pui e tu nei ron soyang khan nia etile chu health minister perin pui te po anoma te po action te po an lak chhau nge kan bai se chuan tang lampang ina kan ti teng mo engtin nge an soidan le malak an tum dan vel te khalampang lung oi lo na khatiang ti vel te kha lantir khan tum ve tum ve tu na han thu chu thuak amo chu an malak dan tur vel chu an lo lat po sang chuan pilom kimi khan fa engzat nge a hrin to fa engzat nge nei to chuan a fa te kha kum engzat mi vel nge an ni ti kha a soi them le tuna nei hi pahni na nya mo chuan a u hi mei chia kumli mi ni ve to chuan ama pilom kimi kha kum engzat bo vel kum som thum pakhat
ala thalai ni chu tro chuan an pa eng ha thok nge ni ti de kha sei kha a rem hi hei a thok ve ni mai to kut na thoka ei zong anu le lom te nu le pa te ti mai ang mo mi te bula thazar hnuaia om ve hin nyan chung kwa te hian chu anu le apa thazar hnuaia tian an om ve a anu le pa hi kut na thoka ei zong an nia chuanin lom te pasal hi tian a rem hi thok ve mo an ma ni thau te chu chuan an om khom ve a tunai ron soi china khan du tok tum mai thai la chuan a top nan kan ti teng nang ma ni chung ko lam pang hrimina a top nan tak tak zoram mi pui hria ta lom thu han soi du nei mo thang ma ni ngai poi mo so han soi du te khain nei chuan klep soi sakla kan du tok mai don em niang nia i ka soi du chu i timeyang mi hring chu eng ang din huna to kan ding thea kan har sat na to te hin ang lo ve a khanga khanin i timeyang hei mi re thei mi har sa ke ni ang tan chuan i private hospital te hi a har sa ve ni chu wan chuan civil hi ke ni tan chuan kan pan tur ber ni in kan siam mo khanga khanin i ke ni pon i hei kan sum din mun te kha hei a in ang vek lo ni chu khanga khan civil hospital chu sarkar doctor hei sarkar te alo ni na khang kha kan pan ve ni ke ni pon kan be sei na sang tak kan nei ve ni chu mo an ma ni ya khan khanga khanin engtinge i narsautte an tong kam khatte hi kan tan chuan dam na hi ni ve a nga khanin tuna kai mani chunga thleng tuna kan chunga thleng ang hi chu i mi pui mi dang chunga hian thleng to lo se ti hi kan du ni chu mo chu an tong kam te le engkim kha film khur ve tur chuan kan du ni chu i chu wang chuanin khalama kha chuanin ba ka ke mani na hei i khang kan hun to na khan kan chi ai ve a kan buai ve kan mang ang ve me ma thil te adar ka rang thap ti han kan lo en to lawa khang a khan entina mi sang ten ti khan zo na te min zo ta min kom ve a khang a po ama sabera kan thu soi ang ni lo khan a le pe ka min lo kom tu ten alo in ang lo dew ni pon mi pui te khan min hriat thiam sak se ti kha kan soi du mo a chan chu midangin min ko ma adik takin kan soya khata khan ril ru ham hai ve a kan lo soi chwa kim lo thu dik si kan soi chwa kim lo khamo khang ang te kha midangin min lo kom khan kan lo she chhuak le kan lo soi chu ani kha jang kha chu dot kan bel ani lawa kan lo hriat chwa le te kha ni ve ni khanga khan ngai thak dan te kha min lo thiam sak se khanga han min hriat thiam na kha kan nen ve ni chu mo tong kam a lo in ang lo zeu te lo om kha chuan chu cái mà ni lo ma chuan ni deuh mai chuan thingpui dora kan bathroom vela a flashin la lo boy som tu te kan ti teang khami te ka de khan lom thu soine te ni e khalaya lo kan mang an laya min lo pui tu mo i lai bor vela kan kau ho zong kha hei te mai min buai pui tu zong kha an chunga khan lom thu kan soi tak da chan chu i anni khan in khan motor te min ngai to sa kan buai vel tu kan ni chun thei ang khan mo dam doi in theng bua min lo zui tu te kha an ve ni chu an hming kha kan she lawa kan thek en feka wang khanin i han soi fak tur kha kan she lo wang khang laia mi pui lo zong ke chunga han lom thu kan soi mi kal tlang hian ole te khan tuna kan in kom na chu te khan kan du tok mai don em diang ole hun thatak min siam sak wangin lom thu kan soi ole ke ni po le ole